Pasalṭha Hrangruma, Bung 34-na, Ziaktu Vincent Pachuau. Laltaikawnga leh a fate pawh an khaw lamah theuh kir leh tawhin Hmawngkawn khua pawh muangin an leng leh thei ta. Hetih lai hian Khanhruam Lalthangbuaia chu a lung a la dam thei tlat lo. Hmawngkawn ho chu a fanu leh a nupui laksaktu ah a ngai nghet hmiah mai a. A unaute khuaah a zual ko kur dup mai a ni. A unaute lah chuan keini do mi an ni lo, an lo ti deuh tlat bawk si. A thinrim chu a insawh a insawh mai a. Chutianga a thinrimin phuba lak dan tur ngaihtuah kiltin a dap lai chuan tlangkam atangin char hmun pasal tha huai chakna a thuam Thi thei lo an tih mai chanchin chu a hre ve ta a. A tlangval te chu char hmun khua a tir nghalin char hmun pasal tha thi thei lo an tih chanchin chu hre chiang turin a ti a ni. Ni sarih hnuah a tlangval tir te chu rawn let lehin Lalthangbuaia chuan thu chiang hriat an nei leh neih loh a lo zawt thuai a. Tlangval pakhat chuan, Aw Lalpa, hre chiang chu ni mai e. I pasal tha sawi chu a hming ro khar a nia. Palian leh hmel bum ro zet mai a ni. A chak pawh chak na ngiang mai. An khaw chawi lung te chu a saihlum chawi vel mai mai ni berin ka hria. A mitmeng lah melh rei ngam pawh ni lo. An lal pawh khan a hlauhtlawn deuh niin ka hria, a han ti a. Lalthangbuaia chuan a tha e. Inchungah ka lawm hle mai. Tiin in lamah a tir haw leh ta a. Tlangval te chhuah hnu chuan engtin nge chu pasal tha chu a hmin thei ang tih chu a ngaihtuah nasa mai. Nikhat chu Hmawngkawn lal inah mikhual hian lawi lu a rawn dil a. Lut tura an lo tih hnu chuan tlangval chu hah tih hriat tak hian a la thaw halh halh mai a. Lalkeihranga chuan, Ekhai tlangval, khawilam mi ngei nia, Hlo nei te pawh i ang dawn dawn a ka hriat chu le. A lo ti thuai a. Tlangval chuan aw han thi an kharin, Lalpa, ka hming chu sawi vel a nia. Kawrpui khua ka ni. I tanpuina dil turin kan Lalpan min rawn tir a ni, a han ti a. Lalkeihranga chuan, Eng kawngah nge tanpuiin ngaih chu le? lo ti ve lehin Sawivela chuan, Lalpa, Ni thum kal ta velah khan Paite pasal tha Pau Suan Khup leh a kawi te mi za bawr velin min rawn luh chilh thut mai a. Kan lal pawh an thu hnuaiah dahin kan hmeichhia te chu an duh duhin an khawi a ni ber mai a. Mi nu pawn thliar chuang lo. An it zawng chu an hlah lo a ni ber awm e. Kan tlangval te a zah ve dawn an that a. Midang zawng chu Zawlbukah an dah khawm thung a. Kan lalin Hmawngkawn Lalpa hnenah puihna va dil tawp mai teh tiin a rukin min rawn kaltir a ni, a han ti a. Lalkeihranga chu chhuat lam bihin a ngawi vang vang a, chutah rawn dak chhuakin Pau suan khup a han ti sup a. Sawi vela lam chu enin sawi a, Thlamuang tak khan awm rawh, chu mite tawpna ni chu a thleng thuai ang, a han ti a. A awki-ah chuan a ti mai mai lo tih pawh a chiang hle. Sawivela pawh a hlim hmel sawt niin a lang. Lalkeihranga chuan a pasal tha leh val upa te khawm nghalin an lo thlen kim chuan Sawivela chu an khaw thil tawn engkim chu han sawi tir leh te te a. A sawi zawh chuan, Kha kha kan thenawm khua kan unau, kan lu seipui ngei chunga thil thleng a ni. Keini hian kan en liam mai mai dawn em ni? A han ti chu. A pasal tha te chuan, Kan en liam mai tur a ni lo. Kawrpui lam chu kan pan ngei tur a ni. An awm mawrah chu kan pe ve ngei tur a ni ang. An rawn ti sap sap hlawm a. Lalkeihranga chuan, Kha kha Lusei pasal tha kam thlah dan tur dik tak a ni. Thian chhan thih ngam Lusei pasal tha kan ni ngai e. Kan unauten mang ang taka diriamna an tawh mek laiin keini helaiah muanga kan lo thut der der mai chuan pasal tha hming pu tlak kan ni nang le. Khai le, tunge kawrpui lam chu pan ang? A han ti chu an vaiin an phar suau mai a. Lalkeihranga chuan kal vek chu kan duh tih a chiang a, mahse kal vek erawh a dik lovang. Pasal tha Saithanga khan. Pasalṭha kal tur kha lo ti fel sela. Tlangval kal tur pawh val upa ten lo thlang mai rawh se. Tlangval 200 vel an chhuah chuan a tawk mai ang. A han tih chuan an phun nghal mur mur mai a. Pasalṭha Saithanga chu rawn dingin, Khaile, heti hian tiang aw. Pasalṭha Thuama leh Zahmuaka ka kal sela. Kan lal inrem a tih chuan lal fapa te ṭhian ho tel bawk sela a tawk maiin ka ring, a han ti a. Lal Keihranga chuan, Rem ti teh reng e, lo tiin tuman hnial thu chhak chhuak lovin an inthlang fel thei ta mai a. Valupa ten kawrpui lam pan tura an tih te chu Laltuala an tlim hmur mai a. Lal Keihranga chuan, Khaile, ka tlangval huaisen tak tak teh u. Kan thenawm lawkah kan unaute chuan diriam leh tihnawmna an tawk mek a. Keini hian kan thlir liam mai dawn nge? Anmahni pui turin nunna thapin kan pen chhuak dawn, a han ti a. Tlangval ho chuan, Kan pen chhuak ngei tur a ni. Lo ti rual dual dualin an ri nuaih nuaih mai a. Lalkeihranga chuan a ban han phar lehin, Lusei tlangval thian chhan thih ngam an tih kha kan ni ngai e. Kan unaute awp bet a manganna thlentute chu a bo a bang awm lovin an lu va tan vek ulh a. An pasal tha pau suan khup lu chuan kan sa lam mawi ngei rawh se. A han ti chu tlangval ho an lo au dur dur mai a. An thawm chu na helh helh tak a ni. Lalkeihranga bawk chuan, Awle, Pasal tha leh val upa te thu kan ngaichang tur a ni ang. Ka ngam e tih avanga bawh buan buan tur a ni lova, fing leh rem hre takin chet thawh ang che u. Tawlh hi tlawmna a ni lova, bawh hun a awm ang bawkin tawlh hun pawh a awm tih hriat tur. Nunrawnna hi malin a zawng lo fo tih hria ula. Inrah chin apiang kha hmawngkawn khawrah chin a ni tih hre reng ang che u. Khaile, kal tawh ro le. a han ti a. Tlangval ho pawh an che ta sang sang mai. Dartleipui pawhin hrang rum a liam tur chu a thlir ve ran a. A hmelah kal ve a chak hle tih a lang thei. Mahse hmeichhia nia, mipa chetna tinreng a lo inrawlh ve chu a tih tur a ni lo tih a hria. Mittui tling pam chung chuan a thlir liam ve ta a ni. Kawt chuan thlen chuan Valupa Sela chuan, Khaile, kan unaute hian hrehawm an tuar rei tawh hle mai a, an nula te pawh him an awm tawh bar lo a ni awm e. Chuvangin a hnuk hnai lam zel kan zawng, a han ti a. Kawng chin hre deuh chuan hma hruaiin an kal ta par par a. Kawrpui hi tlangval chak tha pangai tan chuan karah zan hnih riahin lenglen hun velah thlen thei a ni a. A hnuk hnai lam an zawh erawh chuan a kawng chheng chhe deuh mah se chu aia rei lo chu an thang thei dawn thung a ni. An chakin an phur tlang bawk a, karah zan khat an riah meuh chuan an hnaih kawk tawh mai. Thanpawra meuh pawh a ngawi run reng mai a, Sangthianga chuan, Nangpui ro hi eng emaw i hriat a, tum dang ang lo taka i ngawih run reng mai le, a han ti a. Thanpawra chuan Sangthianga chu a melh ang he haw a, Hele, sawi tur ka hre lo. A chhan chu ka ek a chhuak em a ni, a han ti daih mai chu an thum hak mai a. Sangthianga chuan, Ṭawp thei lutuk, va inpai thawl thuai teh. A rim te pawhin nam deuh ṭanin a nia ka hriat ni, a lo ti a. Thanpawra chuan, Nia, Ka va inpaih thawl phawt mai teh ang. Ka ngaihtuahna pawh ka insum rei tawh a, a uih zo tak ngial dawn. Tiin an chhak lamah chuan a liam chho va. Thui vak lo a kal hnu chuan a han bei ta a ni ngei ang. A thawm pawh tha phurh phurh kher mai. A rawn chhuk leh chu ka thawl huai mai ka ti. Ek chhuak tawk a han ek zaih zaih mai hi chu a tluk a nuam hi a tam lo viau asin. Tiin a sa leh nghal lur lur mai a. Tlangval ho an then leh tha hlawm mai a ni. Ni tlak dawn ruaiah tui thatna hmun rem zet mai hi thlengin tah chuan ria zai an rel a. Buk sa leh zanriah tur buatsaih a an buai mam mam lai chuan Hrangruma chu A awm kawlpui pasal thain a kahna kha a rawn na leh zawr zawrin a ner deuh sak sak mai. A awm dan dik lo deuh chu pasal tha Thuama chuan lo hmu thuaiin, Ruma, nai nei em ni? I ner sak sak lai kha ka hmu tlat mai, a han ti a. Hrangruma chuan, A. Na han ti em em tur pawh a ni lo. Hei, Kawlpui pasal tha min kahna lai a na leh deuh zawk zawk thin mai a nia. Chutia ngaihven vak chi pawh a ni lovang, a lo ti ve mai a. Pasal tha thu ama chuan, Khawi maw, ka lo en chhin teh ang. A ti tak tlat avangin a entir ta. Pasal tha thu ama chuan, Khai aw, chhung lama dam lo a nih hi. Nai a pai a nih hmel. Zaihawn deuh a va tha ve. A ti deuh ta chul a. Pasaltha Zahmuaka pawh rawn hnai ve in Hrangruma hreh deuh chung chung chu an mut tir a. A chemkawm chu meiah han hem thuak thuak in an han thai hawng chu thi duk pui pui leh hnai khal deuh ten tun hi rawn chhuak nghal zawih zawih in Pasaltha Zahmuaka chuan, Ekhai, engtin nge hetiang khawp in a tur chung che a Na nei lo ang mai a awm theih zawk chu le, a ti hial reng a ni. Pasaltha Thuama chuan Ruma, Hmanah Paite Lalin a natna mak tak mai atangin ka thisen hi a dampui daih mai a, kan Lalthangliana pawh kha in ve chhin mai turin ka ti a, ani lah khan ka mite thisen hmanga dam ai chuan thih ka thlang e, a ti mauh mai a. A induh ta lova, hei, i hliam hian hlet a chhuah fo mai si a, Tlawmah la lo la, inchhin ve mai teh ka ti, a han ti a. Hrangruma chuan, Ngawi teh pasal tha. In lovin i thisen chu ka pe mah hian hnawih zawk la a tha zawk lo maw? A lo ti khauh mai a. Pasal tha Thuama pawhin, A ni teh tak e, tiin a kut zungpui chu han zai thi zavin Hrangruma pe mah chuan a han far kauh kauh a. Nang sin taka hlaiin an chil leh ta thlap a. Hrangruma pawh na nei lo ang viah a ni leh ta. Zanriah te an bar kham chuan hmun eng emaw zatah meichhep hluahin an thu bial a, tlangval sawi tur hria leh fiamthu thiam deuh te kam liam chu an nuihpui leh ham ham thin. Thanpawra'n Chawnglawi khua a nula zen a tum dan a phuah chawp a han sawi chu an va nuihpui nasa tak em. Heti hian a sawi pek a nih kha. A hming chu ngun chi a ni a, a hmel pawh tha hle. Mitmei ka hmuh pawhin min hmuh tha duh ve mang der lo va. Kei chuan i va induh er awr e aw, ka zen dawn khawp che ka ti rilru a. Zan a lo nih chuan zan laiah an in lam chu ka pan ta a. An kai ṭen ka kai chho aṭang khan ka puan ven chu ka phelh nghal a, ka awmah ka suih daih mai a ni. An inchhung ka han pen lut chu kha nula khan a lo hre lawk nge ni? Tapah meina lo te a chhemin a lo thu ran mai a. Ka thawm a hria nge ni? Min lo melh khiau mai leh nghal. Ka hmu thut chu ka phu ve zawk nghe nghe. Ani lah chuan min melh ran mai a. Mei a tial na lo bawk a, min hmu chiang lutuk thei bik lo. Enge ei duh a lo ti leh nghal a. Ka sawi tur hre lo chu ka bung bu thut a, ring zetin ka vawih ngheng a, ka tlan chhuak leh ta ngawt mai a ni, a han ti chu. An va nui nasa mai mai tak em. Sangthianga meuh pawhin dawt tih hre reng mah se a nuihpui ve suk suk tho mai. A tuk hma takah a tuk thuan te buatsaihin an bawl peih chuan an bar nghal a. Kawrpui lam pan chuan an chhuak leh ta a. Ni a van lai zawl vel tawh ang tihah chuan kawrpui khawdai chu an thleng ta. Valupa Sela chuan, Khaile, khua kan hnaih tawh niin a lang a. Thawm kan dim deuh tawh dawn nia. Chinbi tur mi pathum vel kal sela An ni lo kir leh ah chuan hmalak zui dan tur pawh a chiang ang, a han ti a. Hrangruma chuan, Kan kal ang e, a lo ti thuai a. Val upa pawh chuan hnial lovin fimkhur tura chah hnuah khaw lam pan chuan an che chhuak ta a ni. Khaw en lai a la ni bawk nen, fimkhur thiam a ngai hle dawn a ni. Khua an hel viau pawhin engmah hriat mumal an la nei tlat lo. Khaw chhung lu ngawt lah chu tlangval zawng zawng Zawlbukah an hnawhkhawm tih an hre bawk si. Hrangruma chuan an zinga mi tu emaw kan man ngei a ngai a ni. Chuti lo chuan engmah kan hre thei dawn tlat lo, a han ti a. Thanpawrha chuan, Kan man anga ni mai lo, a ti mek laiin an lam pana nula ṭe that that thawm hi an hre ta. Thingphenah chuan pil thuaiin Thawm pawh chu a rawn hnai zel a. Paite tlangval pahnih hian nula pakhat hi chet khawlopui an tum ni ngei tur a ni. an rawn hnuk dawr dawr mai a. Nula chuan, Khawngaihin min chhuah hram rawh u, a ti lawm lawm mai a. Hrangruma te pathum chu an inhum ruh ngat ngat mai a ni. An bul lawkah chuan pakhat chuan a han nam thu hnawk a, Lusei tawng pai deuh tak hian, Nula, chang buai lo mai rawh. I rin aiin a hrehawm lo vang. Nui sung chung hian a han ti a. Pakhatin a puan bih pawh thlak sak a tum chiah chu Hrangruma leh Sangṭhianga dawk chhuak rual thawtin nula puan bih pawh thlak sak tumtu zawk chu Sangṭhianga chuan lu uai hnawp a satin pakhat zawk chu Hrangruma chuan a bekah a kawl hnam fawngin a lo chhu bur thung a. Zawi hnawkin nikhua a hre lo zui nghal. Hrangruma chuan nula hnenah chuan, Nula, hlau tawh suh. Nangmahni pui tura lo kal kan ni. Anni ho hi khaw chhungah mi engzat nge awm ang? a han ti a. Nula chuan hlau meng zak zak chung hian, Ka chiang chiah lo. Mi za vel bawr chu an ni ang, a lo ti ve thuai a. Thanpawra chuan, A nih nula, an hotupa hi khawiah nge khawsak ber? han tiin nula chuan, Lalina niin ka hria. Kan mipa ho zawng zawng zawlbukah an khungkhawm vek bawk nen. Kan pawn chhuak tha ngam mang lova. An khawsak dan kan chiang vak thei lo, a lo ti a. Hrangruma chuan, In lo chhuak lai hmutu cheu an awm em? lo tiin nula chuan, Awm pawh ka hre lo. Daideng deuha awm kan ni a. A lo tih chuan Hrangruma chuan, Aw le, a that hlauh chu. Tikhan fimkhur takin in in lam chu pan leh la. In zalen thuai ang, a ti hnuah nula chu an kaltir ta a ni. Hrangruma chhut thluk pa chu pu in an thianten an lo nghahna lam chu an pan ta a. An thiante bul an thlen chuan Thanpawra chuan, Khaw en laia bihfiah tum chu Pi Kawli zung lai bih thlak tum ang hlauh a ni mai ka ti. Chuvangin hei, he mihring ka atang hian hriat theih kan neih ka ring, a han ti a. Tlangval ho an lo nui tha mai. Pasal tha Thuama chuan, A ni maw? Chuti chu tawlh let hret a tul dawn a nih chu. Tiin mual hnih vel an let leh hnuah An mi man pa chu nghat dawpin a nghat tun a dim lo bawk a, a meng nghal kawk mai. Pasal tha Thuama chuan chu pa chu han kuai dakin tu ngei hming a han ti a, chu pa chuan a chhang hauh lo. Thanpawra chuan, A tha dawn e, tawng duh lo biak hi nuam ka tih zawng tak a nia, tiin a lo hnaih hur hur mai a. Pasal tha Thuama chuan, Tha taka min chhan loh chuan na i tuar dawn a nia, i tawng tho tho ang, tiin a han nam dak awr a, chu pa lah chu a meng rum em em mai leh nghal. Zawhna hrang hrang an zawh pawha a ngawih tak tlatah chuan Pasal Tha Thuama chuan, Thana, han dawp ve tawh rawh le, a han ti chu. Chu pa chu a rak nghal thawt mai a, Thanpawra chuan, In vaiin engzat nge in nih? a han ti a. Chu pa chuan then deuh chak chak chung hian chhan a la tum chuang lo. Thanpawra chuan a chem zang lamin a ngalah a han khawng leh nghek mai chu a ṭe leh nghal tuar mai a. Sawi a la tum hmel loh a ti deuh nge ni? A zawn zatah a han khawng zui tak tak mai zawng. A ngawi reng thei ta lo. An hriat duh ang zawng zawng chu a sawi fai ta leng a. A sawi zawh chuan tangkai nei nei tawh lo tiin Thanpawra chuan lu uai hnawpin a sat zui a. A ruang chuan thlang lamah nawr liamin zan lama khua lut tur chuan ruahmanna an siam ta a ni. Hun pawh liam ve zelin ni tlak hma deuh chuan zanriah an bar a. Zanriah bar khamah vaibel te an han zuk zawh leh chuan an inpeih at at tawh hle. Khawthim chian hnuah khua chu an hnaih tan ta a. Paite pasal tha ho chu an ngaih a thain an muang hle aniang. An mite pahnih awm lo pawh chu an hre lo a nih hmel. Ralveng pawhin dah lovin kawrpui khaw chhungah chuan nuam an tawl a ni ber awm e. Mawngkawn mihrang rual te chu kawrpui khaw chhungah chuan an vak lut tan ta. Kawrpui mipa ralkai chin chu Zawlbuka an khungkhawm vek avangin an tan chet a awlsam phah viau mai a. Khawlaia vak vel mipa tawh phawt chu an phil ta hmiah hmiah mai a ni. Hrangruma te ho chuan lal in chu an hnaih hret hret zel a, lal in chhung thawm chu a tha laih laih viau leh nghal. Paite ṭawng leh Lusei ṭawng inpawlh nawka ṭawng lawng lawng thawm pawh hriat tur a awm a. Inchhung thawm an han ngaihthlak vang vang chuan Lalchhungkua pawh an awm ve tih an hre mai a. Lalchhungkua bakah chuan an tirh kual vel turin nula pawh an awm tih an hre thei. An thawm aṭang ngawt chuan mi engzat nge an nih tih chu hriat a har viau thung. Hrangruma chuan Pasalṭha Thuama hnenah chuan, Helai hi lo bih reng ula, Zawlbuka'n khungkhawm ho chhuah kan va tum ange, a han ti a. Pasalṭha Thuama chuan fimkhur turin a lo chah ve thuai a. Hrangruma te ṭhian thum leh Hmawngkawn chinghne rual ho chu Zawlbuk lamah an tawlh hnai ta hriau hriau mai. Zawlbuk vengtu pawh mi paruk vel Zawlbuk tualah meichhemin an lo thu bial tuau mai a. Zubel inchhawpin an lo titi lang lang hlawm a. Hrangruma chuan a kawite chu an chan tur theuh kawh hmuhin khai le a han ti sap a. Thalfang chu thlawk chhuak nghal fur furin Zawlbuk tuala sukpui tlangval te chu an let tawp tawp mai a ni. An tum an hrel lo chiang hlawm bawk a, kut thlak nawn ngai tum an awm lo. Hrangruma chu Zawlbuk luhka ah chuan kai chhovin bawhbel chu a han bawh liam a, a han hawi kual chu an lo hnawh tawt hneh kher mai. Han rum deuh datin, Khaile, tunah chuan in zalen ta e. Thawm dim takin chhuak ula, nangmahni awp bettute laka phuba la turin inpeih rawh u le. Keini hi hmawngkawn mite kan ni e, a han ti chu. Zawlbuk chhunga awmte tan chuan rimawi a va tling chiang em? A hun chu an zir ngat se an au dur dur ngei ang le. Pakhat te te chuan an chhuak ta phauh phauh a. An thinrimna in up reng puah chhuah pui thei tur dinhmuna an han ding chu an phur hlawm kher mai. Mahse Zawlbuk chhungah chuan kum bih tam lam pawh Mipa tawh phawt chu an hnawh khawm avangin buaipui ngai deuh pawh an awm nawk mai. Kawrpui val rual te chuan hriam nei hek lo. Thingfak an hum fur mai a. Paite tlangval nula awmna a awm khawm te luh chilh tum chuan an che chhuak ta tham tham hlawm a. Reilo te ah inhlap rak thawt thawt ri hriat tur a awm nghal mai reng a. Thanpawra chuan a tha hlap ke rum hlawm mai teh u. Tiin a nui kuk kuk mai a. Lalin atang pawhin an inhlap rak thawm chu an hre ve ta ngei a. Pawnah rawn tlan chhuak hlawmin Laltual an rawn tum thla chu Pasaltha Thuama te hovin an lo thal nghal tawp tawp zel mai si. Pasaltha Pau Suan Khup chu chutia Lal in atanga tlan chhuak thawm reh nghal hmak zel chuan a ngaih a ti tha ta tlat lo. A silai chu in kawngka ah chuan a va dak dek dek a, mahse engmah hmu a nei lem lo. Rak thawt thawt thawm leh inhrosa thawm te erawh a hre chiang hle thung. Rang taka tlum lut lehin an chan a chhe dawn tih a hria nge ni? Kawrpui Lalpa chu phih thovin Lal in luhka lamah a nawr chhuak a, ring leng lawng hian, In lal hi a dam in la duh chuan tawp nghal rawh u, a han ti lauh lauh a. A au thawm hria erawh an tam vak hmel loh. Hrangruma chuan lal insir deuh atang chuan a lo en reng a, duhse chu a thalin emaw, silai pawhin a thal tawp thei ngei ang. Mahse chutianga awlsam a thih tir chu a tum hauh lo. A lu seipuite chunga a khawsak dan tenawm tak rah chu tel let tir ve ngei a tum tlat a ni. A hma aia ring zawk hian Pasaltha Pau Suan Khup chu a han au leh lang lang a. Lal in hnaih deuh lama mite chuan an hria ni ngei tur a ni. Thawm pawh a reh deuh dak mai. Mahse veng hmawr lam tan erawh hriat rual ni hek lo. Na tuar rak that that thawm hriat tur a la awm reng a. Mawngkawn mihrang rual te lah chu tumah an inlan duh miah lo leh nghal. Kawrpui tlangval thenkhat chu thingfak nen Laltual chu rawn hnaihin, Kan Lalpa khai kut hmawr pawh i khawih chuan i nuam sa lo viau ang, an rawn ti ve ngal ngal hlawm a. Pasaltha Pau Suan Khup chuan, In thiante ho chu tawp tir thuai rawh u. A nih loh chuan in Lal lu hi ka thlawh darh ang. A han ti leh kuk kuk a. Chutih lai chuan Sukpui tlangval thenkhat leh Kawrpui tlangval te chu tualah an rawn in um ta khet khet mai. Sukpui tlangval hriam hum ve lo chu Kawrpui tlangval ten thingfak nen an rawn um a. Laltual an rawn hnaih chu thingfa khum ho an lo ther fur mai si. Sukpui tlangval te paw'n ding ta tawp ringawt a. Kawrpui tlangval chet thawh zui tum te pawh Pau suan khup au thawm chuan a ti tawp ve mai bawk a. An lalpa ber hmelma kutah a awm rih miau si a, tihngaihna dang awm hek lo. Khatia kawrpui tlangval te thingfak nena thawk chhuak kha Sukpui tlangval te thawm awmna apiangah lutin engkhaw sawi set set lovin an hlap nghal pawp pawp hlawm a. An ni lah nula in a leng tih takah hriam an lo hum der bawk si lo. Sukpui tlangval sawmnga bawr vel zet chu an lo va thlu hman hi a lo ni a. Luhchilh tawk ve lo tlangval thenkhat te erawh an hriam te laiin an rawn thawk chhuak ve a. Mahse an mahni lo bih rengtu mawngkawn val rual ten an lo bawh thut mai si a, chet pawn che ve eih hman lo a ni ber awm e. An intam hlei bawk si a, kar lovah an hriam pahin tlawm thu an au chhuahpui ta a. Tlawm thu an au chhuahpui meuh chuan mi sawm tha vel bak ding thei an lo awm tawh lo. Pasalṭha Pau Suan Khup chuan a tlangval thingfak nena an rawn um te chu Lal in lama kal turin a han ti a. Mi pariat te chu ni ve awm e. An hotupa lamah chuan kal hnaiin Lal tual an thleng a. Lal in kai ṭen an rap chiah tih a. Pasalṭha Thuama chuan tunah han ti ṭhatin thalfang a rawn thlawk nghal fur fur a. Sukpui tlangval te chu thal nghal phawk phawkin chumi rual vel chiah chuan Hrangruma pawh lal in luhka chu sir lam atanga zuang kai zawkin Pau suan khup lamah chuan a lum phei tawp a. Dinchhuah leh pah chuan Pau suan khup hrawkah a chem kawm chuan a tin hman ta tlat. At so buai duh suh. I hrawk pir thler nan hun ka duh rei vak lovang. A han ti thum dat mai chu. Pau suan khup pawhin mak a ti ve kher mai. Thil thlen dan rang teh thut lutuk avang chuan chet a thaw ve hman eih lo a ni. Hrangruma chuan Kawrpui Lalpa chu inchhung lama lut tur chuan a han ti a. Kawrpui Lalpa pawh chu lut nghal thuaiin Hrangruma chuan, Pau suan khup mawi nia, i suahsualna chu tih tawp a ni dawn ta, han tiin a silai chu a phih thlak sak a. Tualah chuan nam thlain, Phuar rawh u, a han ti zui a. Mawngkawn tlangval te chuan nghet zet maiin an phuar nghang hmiah mai a ni. Pau suan khup chu rawn hawi chhuakin, Lusei hmelchhe ho, mipa leh mipa chu mal leh malin kan inhmachhawn dawn lawm ni? Nge nia min hmachhawn ngamin awm lo zawk? A rawn ti ve ta chhak mai. Hrangruma chu rawn dawk chhuak zawkin Pau suan khup hmaah chuan a rawn ding a, Ngawi hmak rawh, Lusei mite i nghaisak nasat tawh zia ka hria. I sualna hi meipuiah hal ral a ni ang. In mal bei kha chu lo hmanhmawh suh. I hne hlui khawp i la hmachhawn khawp ang, a han ti a. Pau suan khup chuan nuih uar uar pah hian, Min hlau a nih kha. Lusei mi ka hmaah tuman ding ngam lo. A ti zo hman trawk tih a. Sangthianga chuan a hmui chilh chatin a rawn beng thuai mai a, a ngawi chiang hle. Thinrim zeta Sangthianga chu melhin, Ka that khawp ang che. A han ti ngawt a. Hrangruma chuan tlangval ho hnenah chuan uluk taka lo veng tura tiin Pasaltha Thuama te nen chuan lal inchhung lamah an lut ta a. Kawrpui Lalpa chuan, Pasaltha te u, mawngkawn lam min iang maw? Inchungah ka lawmzia hi engtia sawi tur nge pawh ka hre lo, a han ti a. Pasaltha Thuama chuan, Ekhai Lalpa, lawmthu sawi a ngai lo. Kan tih tur kan ti mai a ni e. Unau karah lawmthu an sawi ngai lo ve, a lo ti thung a. Kawrpui Lalpa chuan, Nangni hian kei leh ka mite thihna ruam ata min chhan chhuak a ni. Han tiin a hmelah a lawm hle tih pawh hai rual a ni lo. Pawn lamah pawh kawrpui nula tlangval, pitar putar a puia nawiin an kim vek emaw tih turin an ri nuaih nuaih mai a. Sukpui tlangval ten an lo hrek bet nasa bawk a, an zalenna chu an lawm hle tih a hriat a ni. Chutianga awlsam taka kawrpui mite an chhanchhuah hnu chuan nikhat an cham hnuah sukpui tlangval an man te nen chuan an khaw lam an pan leh ta a ni. Karah zan thum an riah hnu, ni vanlaizawl hma deuhin khuan in pal lut a. Laltual atang chuan Thanpawrha chuan, Lalpa! I tlangval te kan rawn thleng e, a han ti lang lang a. Lalkeihranga leh upa te pawh rawn pen chhuakin Tuala pau suan khup leh a naute mi tlemte phuar chunga an lo dinpui an hmuh chuan Lalkeihranga chu nui sukin, In mi mante kha rip chungah va dah ri ula, uluk takin veng ang che u. Tichuan Pasaltha Thuama leh Zahmuaka kha ka inchhungah lo lut bawk ang che u. Tiin tlangval dangte chu a ṭin tir ta hlawm a. Lal inchhung an dai luh chuan Lalkeihranga chuan an chet dan vel te chu zawtin Pasaltha Thuama chuan an chet vel dan chu kim chang taka a sawi hnuah Lalkeihranga chuan a ni leh eng rilru pu a anni ho kha rawn kai thleng ngei nia. Engvanga that nghal mai lo nge nih le? a han ti leh a. Pasaltha Thuama chuan Hrangruman Lusei pawi a khawih nasat tawh em avangin meipui rorelna pek a ngai a tih avanga rawn kai thleng an nih thu te a han sawi a. Lalkeihranga chu lo bu nghat nghatin a tha e. Inchungah ka lawm hle mai. In naute in kaihhruaina ah pawh mit in tlung e. Tiin a chhuah tir ta a. A tukah chuan Sukpui tlangval paruk leh an pasal tha Pau Suan Khup chu Laltualah an dintir thap mai a. Lalkeihranga leh a upa te pawh luhka sangah an ding thap mai. Thusawi tumin a ka a ang zuang hman tihah chuan mipa in awm na nge? Mipa, mal leh malam in hmachhawn ngam in awm lo a nih chuan pawn fen feng vek rawh u. Lusei hmel che ho. Dawi zep hlawm lutuk. Pau suan khup chuan a rawn ti ta lung lung mai a. Lalkeihranga chuan, Lo ngawi rawh. A han ti ve that a. Mahse a ngawi duh tlat lo. Lusei ho zingah hian ka hma a ding ngam in awm lo a ni maw? Ka rin dan tawk vel a ni. Pawn fen feng vek rawh u. Mipa min ti thang tlawm lutuk. Rawn ti leh kuk kukin a nui ang uar uar a. Hrangruma chu muang changa lal tualah chuan rawn pen thlain, Ekhai, i va au nasa kuk kuk ve. Kan tlangau pa ai pawhin i aw tha zawk a nih kha le. Pasal tha ni lovin pa au ring i nih zawk kha. Rawn tiin a rawn hnaih zel a. Hnai set sawt a din chilhin, Nang hmachhawn ngam hi chu maw? He khuaah hian a kuhin an kuh tul tih hre rawh. Au ring satliah kan hlau ngai lo. A rawn ti ve ta sak mai. Pau suan khup chuan, A nia hnu. Ka kut phuarna hi han phelh ula, ka hmaah chuan han ding chhin la ti nia, a lo ti ve a. Hrangruma chuan a pa chu melhin, A kut phuarna hi han phelh tawh u. A hriam duh ber han chawitir bawk ula. Enge tih thei tih kan han en ang chu. A ti ve ta hmiah mai. Pau suan khup kut phuarna chu phelh sakin ama chem ngei an han pe a. Pau suan khup pawh a lungawi hmel kher mai. Hrangruma chuan, Khaile, i duh ang tak chuan chet han la rawh le, a han ti a. Pau suan khup chuan a chem chu han lek valh valhin rang lutuk hian a rawn bawh ta thut mai. A lo hmutute pawh an ṭe ṭhawt mai a. Mahse mi sa fuh tum hi khuanu voh bik Hrangruma a ni tlat. Lo eu zawkin Pau suan khup chem chuan a thawi thuak mai a. A fuh lohna chu tin ther tia vel chauh a ni awm e. Rang taka ding marin a person nghal a. Pau suan khup chuan a rawn bawhchilh nghal zelin Hrangruma tan pawh be hau tak hle. A che a rangin Hrangruma tan chet vena hun eih a pe duh der lo. Chutiang tak chuan nawr mah se a tum ang tak chuan a sat fuh thei bik chuang lo va. Hrangruma chu tawlh kual zelin a lo indang zak zak mai a. Kil khat atanga lo thlir ve rengtu Dartleipui chu a lo inhum ruh ngat ngat mai. Pau suan khupin a rawn vai leh chiah chu kunin a zak hnuaiah a vir lut a. Hun tha hmu ve ta. A han bawh ve ta tak tak mai a. Pau suan khup pawh a tawlh ve ta hawn hawn mai. Lo indang ve zat zatin an che rang dun bawk a, hmuhnawm an tling a ni. Hrangruma chuan a chem vai lai chu tawp thutin Pau suan khup rawn chet ve hun chu a lo nghak ve leh ta thung a. Pau suan khup chuan a chem chu rawn vai kham phei nghal puatin Hrangruma chuan a kawl hnam chuan a lo dang a. Vir zawk pah a a chem kawm a han vai kual pawp mai chu Pau suan khup biang a thler ta hak mai. Chutah le. A kawl hnam leh a chem kawm a han vai tawn leh ta tak tak mai zawng. Pau suan khup meuh pawh a inveng seng ta lo. Hmuam dar al meuh chuan a thi hne hnu tawh mai. Hrangruma pawh a ban bul leh a awm a kak ve hlaih tho. Pau suan khup chuan a tawp nan ti ni awm fahran hian rawn hnaih chilh thut leh a chem rawn vai thlak pawp chu han rual a. Hrangruma chu lo inher zavin a kawl hnam fawng chuan a bekah a lo chhu chawrh mai a, let tawpin a tho chhuak thei ta lo. A ke rekah chuan a chelh lawk a. Ban a lo phun tir sa diam lamah chuan hnukin banah chuan a phuar bet a. Thing an lo chhe vum sa chu dep kaiin a hal leh ta hmiah mai a ni. Pau suan khum naute chuan hrang ruma chet dan chu an rapin an hlau kher mai. Meipuia al rem meuh chuan Pau suan khup ruang chu hmuh tlak a awm tawh lo. Lalkeihranga chuan Pau suan khup naute chu chhuah ngawt mah se rawn er let leh thei an ni tih hriain a tlangval te an lu a tan tir ta vek mai a ni. Kawrpui ho an chhan chhuah atang pawhin thla de vawi hnih lai a liam leh ta. Nikhat chu Mualzawl lam atangin khual an nei nawlh mai a. Chu an khual hnen atang chuan Mualzawl khawchhung buaina chu an hre ve ta a ni. Lalkeihranga chuan, Bila, engtin maw in khawbuaina tawh chu a chin chhuak deuhin han sawi teh, a han ti a. Bila chuan, Kan hnung deuh thla de vawi hnih vel a liam tawh ang tihah khan pem thar pakhat kan nei a. Ni rawn awm hnu rei vak lo atang chuan naupang pawn to hi an bo ta zeuh zeuh mai a. A hnu ni hnih hnu velah an ruang chu zai chik nuk hian kan hmu leh thin a. Naupang pariat ngawt chutiang chuan kan chan tawh a ni. Hun han liam leh deuhin naupang mai bo tawh lovin nula pathum ngawt an bo leh ta a. An ni erawh an ruang tak ngial pawh kan hmu zui tawh lo thung. Kan lalte pawhin a ngaihna an hre tawh lo va ni ber. Khaw mipuite chuan kan pem thar te chu kan ringhlel deuh theuh a. Mahse kut man leh han rinhlelh viau chhan tur erawh kan nei chuang lo. An rawn awm atanga hetiang thil hi thleng ta a nih avangin kan ringhlel a ni ber awm e, a han ti a. Lalkeihranga chuan, Chung pem thar te chu in bih zui deuh lo vem ni? han tiin, Bih zui e, mahse engmah hmuh erawh kan nei lem lo. Mak deuh erawh chu bo an awm hma deuh apiang hian An fapa chu ram riakin a lo chhuak ve ziah. Bo kan neih hnu ni hnih thum velah a lo haw ve leh mai thin a. Han rinhlelh awm lah chuan a awm chuang der bawk si lova, a ngaihna kan hre lo a ni ber. Bila chuan lo ti lehin Upa Thanruala chuan, A va mak bawk dawn vele, a lu haithlak hle dawn a nih chu, a ti a. Lalkeihranga chuan, Chung thil te chu engah Liankunga chuan min rawn hrilh thuai lo chu le? A han ti a. Bila chuan, Ni e, rawn hrilh che u kha chu an tum ngei a. Mahse upa ho khan kan khaw buaina chu keimahni ngeiin kan chingfel tur alawm an ti deuh tlat avangin a rawn hrilh ta lo che u ni, a lo ti leh a. Lalkeihranga chuan, Keimah ngei ka va kal ve duh hle mai. Eng ka ti thei ang chu ka ti lo. Mahse Liankunga pawh va tawiawm ve hrim hrim a tha ka ti mange, a han ti a. Upa ho pawh chuan, Nia, tu emaw tal chuan va pui ve tha khawp ang, an lo ti ve bawk a. Bila chuan, Lalpa, khawi nge thlen in lamah ka kal tawh nge? Lo tiin a chhuak ta nghal a. Bila chhuah hnu chuan Mualzawla thil thleng chanchin chu rinthu nen an sawi laih laih hlawm a. Lalkeihranga chuan, Ka fapa te hruaiin naktipah Mualzawl chu pan ila tha ang, a han ti a. Kei hnu ka chuan a pa chu kal a lo dil ve nghal chat bawk. Tlai lam a lo nih chuan zanriah bar laiin Lalkeihranga chuan Hrangruma hnenah, Taia, naktip lam chu Mualzawl lam kan kal lawk a tul a ni. I thiante an hman ve chuan i sawm nghal dawn nia, a han ti a. Hrangruma chuan, Aw le, lo lam tul an nei loh lai a nia, an hman turah a ngai ang. Enge, tih tur a awm reng reng em ni? a lo ti ve thuai a. Lalkeihranga chuan Mualzawl ho buaina chu a sawi ta vek a. Hrangruma chuan, A ni maw? A phurawm dawn e, lo ti maiin a tho nalh a. A kutte sil faiin a chhuak nghal daih mai. Suithang chuan, Taia pa, nang hi chu zin chhuak fo lo la ka ti mang e aw. I awm lo chuan thla muang lo thin em mai. Inthlahrung tak chungin a han ti a. Lalkeihranga chuan, Khai, che minu thin hi pasal tha tam tak an awm alawm. Kan kal dawnah nangmah lo awmpui turin Pui leh pasal tha thuama ka lo hrilh dawn nia, a han ti a. Suithang chuan, A, chutiang pawh ngai chuang lo. Thang rei lutuk lo ula ni mai, lo tiin Lalkeihranga chuan, Nia, a rei lo thei ang ber kan awm ang, a lo ti ve bawk a. Hrangruma chhuak ta pawh pasal tha Laiawrha te in pan ding nghal chatin a va thlen chuan dar tleipui chuan nui chunga lo melhin, Oi, u Ruma chu i va hma ve, a lo ti a. Nia, ka rawn awm chilh tawh mai dawn che emawni chu ka ti deuh a. Hrangruma chuan a lo ti ve thuai a. Pasal tha Laiawrha pawh a lo nui hak mai. Eng eng emaw an sawi leh hnu chuan Hrangruma chuan Mualzawla an kal lawk a ngaih thu a sawi chhuak ta a. Dartleipui chuan, Oi u Rum, min hruai ve rawh. Lo ti nghalin Hrangruma chuan, Hruai che chu ka chak viau na, ka pa te nen kan ni dawn a, i tan a nuam lo palh ang, a lo ti a. Dartleipui chu a tum nghal deuh bar mai. Pasal tha lai awrah chuan, Ruma, Mualzawlah chuan eng ti turin nge in kal dawn? a rawn ti a. A, eng emaw tih tur a awm a ni. Tiin Mualzawla thil thleng chu a sawi ve ta a. Pasal tha lai awrah chuan, A ni maw? A khirh hle mai a, an thil tawn chu. An pem thar te pawh chu rinhlelh awm tak pawn nih chu le. Lo ti ve charh charhin Rinthu nen an sawi zui nual bawk a. Thutmuan arkhuan hun velah chuan Thanpawra te pathum rawn lang ve nawlhin Thanpawra chuan, Kha, a awm ang kan tih kha. Puihlat hian kan rum vut vut a hi a awm thei lo ka tih kha. A rawn ti lut lawng lawng a. Hrangruma chuan, Nangni lawmnu pawh nei ngam lo hian ka hnu in rawn chhui leh pek a ni maw? Lo tiin Zatlawra chuan, I kiangah lo chuan Thanṭuka hi a tlei zo lo a nih ber hi, a lo ti a. Thanpawra chuan, Tlawrh savawm. Rum vut a tel lo hian ka tlei lutuk hi ka rai lo chauh zawk a nih hi, a lo ti a. Sangṭhianga chuan, I duh leh rai kawr la ti nia, lu ruh ring ropui si. A lo ti ve hluk bawk a, an nui nghal dar dar mai a ni. An ho zual a reh takah chuan Hrangruma chuan a thiante hnenah Naktip lama mual zawl kal a ngaih thu leh an hman ve leh hman ve loh tur thu te han zawt a. Thanpawra chuan, Zaninah kal nghal ila ni mai lo, a lo ti nghal zat a. Zatlawra pawhin, Hliam ka tawh hnuah ka la zin chhuak leh miah lova. A phurawm kher mai. Harsatna ka nei pawh ka ring lo, a lo ti ve bawk a. Sangṭhianga chuan, Engtiin nge kan kal dawn? a lo ti thung a. Hrangruma chuan Mualzawl an kal chhan tur tlangpui chu a han sawi zar zar a. A sawi zawh chuan Thanpawra chu a han ding hluai a. An pem thar te chu an nih ngei dawn chu. Thlen ve leh dawp nghal ila ni mai. A han ti nghal ngawt a. Sangṭhianga chuan, A va mak tu tu ṭhin e aw. A khawtual mite pawn an ring hlel a, kut man an nei thei lo a nih chu. Dawp nghal ngawt chi pawh va ni lo chuan a lo ti thung a. Pasalṭha Laiawra chuan, Nia, fing leh rem hre taka hma in lak a ṭul dawn a ni, a lo ti a. Thanpawra chuan, Ekhai, sakuh ṭhal be chhuak ka nih hi. Sakuh thluakin chhui chhuah thei lo a nei lo. Tiin a hawi valh valh mai a. A hmel hmai chuan dar tleipui nuih a ti zang ang ni tur a ni. A nui nghal har har mai. Chhunzawm zel tur.